o kaming chu de ne Lalzuitluanga ania o tununa hen mi hring san na chungchang kan en ho don ania he so na tam tak man tang to han ka dong to ka don ngun pol tak chu inti san dan lo soi te ti hi ania inti san them tia hian solid chana awmlo nga amaro chu hetlai kan soi I than mo thana thu to kan ti khami kan natural limit mo kum som pariat vel hi ani tlang pui khami tling to ni ka chon engang po in ti san tumin engang ponin po sei tung mala a thei to lo ani chu chu a chan kan soi fia dona tin enga engwang a mihring hi asang nge atoi big deuh te kan om mo khatiang chi kha te po kha heta hian soi tur omanga ama sabera chon mithiam te seidan chuan kan san le san lo a hi chu 80% genetic ani hantia mo he genes lai kan munga kan genetic mo he ta nu le pa pi le pu te atanga kanin tha chon thil kan chom zel lakha ani meta chu chu kan genes kan ti mo kan genetic in azir lo ania 20% za zela somni chu environmental anti thunga chu teng te po chu kan soi chiang don ani o hmasa in mihring enting kan lo than thei kan ti chuan mihring hian hormone chi han san ani chu ta releasing hormone pakhat kan nei chu growth hormone kan ti chu mihring pian atangin mo tha thum vel kan ni atang to khan kha growth hormone kha kan taksa hian enge ape chhuwa kan ni chu pituitary glands kan ti atangin ani chu chuan a secrete chu chuan kan san zong te kan ru len kan ru te choma tiang chuan kan ti rol te khatiang khan atan pui ani chu kan riat hmasa ka ngai khatiang khan kan han thang chho se la chu ta chuan asian a big takin a generally in han soi taila kumsom pani kumsom pakhat borvela te mo asian hi chu tleming kan tai deuhle ka puberty kan ti mo hi puitlin zo hun mo mi pa chon tilpor o kan ti aniang chu enge me sia te pon thi an lo nei to mo khami an hormonal change sawang kan chu puberty kan ti akha anita chu kumsom pariat kan ni hen kan puberty hi enge khami a limit akha kan thleng thina chu ti ro chon hetlai releasing hormone growth hormone kan ti zok ero kha chu kan taksa thum mi vel kan ni lai tang han ti khan zoi in aron enge releasing hormone ani kan ti kha tiang chuan taksa kha ron zawm chho ta chara chu chuan kan than dan kan san zong tu le tur lo kha khan thui taka hrila kan soeng khan genes genetic kan ti nge genetic khi ti te soifia tur tam tak oma ama ro chu tiang zong hian soi taila enge kan an chung nu le pa te tanga kan ni na mo chu mi chu kan mel te po in an theina ani ta chungang chu kanin thla chon zel theia kha genes kan ti chu ani mai ta ni kan pian ken mo akha chuan thiam te soidan chuan khami kumsom pariat kan thlin thleng hian kha growth hormone kha chu kan dam chungin in release ta amaro chu kumsom pariat kan thlin hi chuan khami enge kan taksaina man theinang chi te kha alo tlaniama in maintain in balance oni kan dam chungi chuan kan mamo reng ani amaro chu kha engang po in kha growth hormone kan taksa reng ma se kan genetic in thankin hunati huna kha chuan khami thleng ba kha kumsom pariat vel ani mo China khian enge population pakhata khian hetlai an natural limit mo growth natural limit hi 21 age ani ti na studies pakhat ka hmuwa chu ten te chu ani amaro chu he America kan tia te chuan kum som pariat mo som pakwa khatiang vel kha ni lang pui ni tin kan puberty kan soina chan chu kan puberty hun lai hian kan than chak hun lai ber kha ni mo hetlai kum som pani atanga kum som pariat kan ni hun chung hian kan than tur ang atam zo kha 4% in kha than na re ta kha asang ani chu kan riat apoimo masale o me kan soyang khan chu kum som pariat te kan lo tling to ni chuan kan tan chuan ti vak ngei na awmlo ni hmasa ka soya khan environmental ani thei ka ti chu 20% awmani environmental nge ni theina chan ti kha zo na awm le thenga chu environmental kan ti na chan chu kha kan than hun lai kan growth hormone in secrete
หุ่นไล่ตรังโตคันเองกันตักษาอินาอบิกตะกินนิวทริชั่นมั่วกันโนปันไลนิวทริชั่นกันหมูชัดเลี้ยหมูชัดละวะแต่คันทุยอินเตเทนะตั้มตักข้าอมันนี่จุดที่รัวจนเฮ็ดไลgenetic ในจวงซีเราอย่างเป็นนิวทริชั่นข้าไปทำไมล่ะทั้งสร้างวักโดนตีนะคะอันนี้เรานี่ให้ American population สุกุมซาเซล่ะอันเตhian an san zong hi asang tel tel ani an san zong hi asang tel tel ani chu an lifestyle mo an diet te lo tha chho zela chu ti rol chuan khateng khan shi sel le khatlampang kong kha an zo chho zel ti kha a hriata chu tiang chuan mizoro te po ani dang entirnan kan nu le pa tiang khan ngei to tela diet and nutrition kha tu nang he huwa ngei poimo na kha awmlo ni tun lai te chon hei supplements te kan to rai lai tur tiang chi te thil tam ta kom ta amai ro chu khatiang huna te kha chon omlem lo ani tian he keima ni po pathin khoin azara khateng khan kina te po fa te po kan la nei venga kan fa te tan thatur kha chu thil tam ta kha kan nu le pa te ai kha chong kan hrelet to zok ni kan fa te lo than len na tur konga khan chu chuan thui takin role play dona role play thui takin role play ga ti role khan het lai kan genetic ka sharing la atho me ka genetic ina kan nu pai na genetic kan nei kan fa te kan chom tir kha engang pon chom thamai la an surplus thei don chuang lo an han thlen khal thei don chuang lo ni ti kha kan soi duwa tin hei tun lai chuan enge kan ti kha high plus ti te dam doi chitin engang chi te awma heting te hi engang pon mai la bur za po mai la kan thanakin hun kan ti kan thlen kum som pe kan thlin to nuwa kha chuan kan than bel to don chuang lo ni ti kha kan ril ruwa hian in register let's say a me san chu tun lai supplement lem manga in bum na tiang velti atam thokata ke point kaning thokata ni chu wan chuan mi puite hian hi lo she thar mol no lela kha khun ni thlen khan engang pon in than tir tum mai lai thang thei lo ani tin kan fa te chu tlai 20% environment kan tia chuan chu nutrition mo an ele in chungchang te po ni nga tin adot lia chuan mo engang harwang nge ani tia te po khanin ngatanga chan chu hetlai kan soi kan growth hormone khan nge chom kan ti chuan kan san zong te kan ru rel len zong te chuan kan masel mo alen zong emo khateng kan ti rol lo chom tu kha poimo tak kha ani wang ani chu wang chuan nge kan fa te khatiang harwang tak nutrition dong tha an ni chuan hetlai an natural enge limit kan ti mo kan an natural limit kha an thleng the ni chuti rol chuan kha an natural limit mo kan jin sin a chom sa ang ba kha chu kan thang thei lo kan ti kha chumina a chom ba ka kan natural limit kan thlen thei lo na kha thil tam tak om ve thenga kan soyang khan mo kan keima nia kan taksa nutrition than hun laia nutrition du to kang te kan hu lo wang te emo khateng khan tin he growth hormone tlai insulin ne na ain relate na mo teng jong soi mi te la khateng chi growth hormone deficit te po anom ani he ke footballer kan che lar Messi te po ani ta khat teng khan kha growth hormone release kha ataksa khana nei le ni arwal pui te ai pon aniam rengah amar chu khami medication kha ahun taka an pe tiang khan toy thong ma se athan turang kha ron thang thei ni tin nu le pa fa ni kanom chuan kan soi du chu khatiang laka khan har sat na an nem mo genetic disorder kha an nem ti kan en na tur chuan an kummil zela an than dan tur hai ta kha hei char tam tak ong tin doctor te po kan zo thenga khatiang kha lo te fo hi a thani treatment kha engang point pe mai la an than het lai kum som bret an tin to china chon ti the to lo om chin hun kha thleng don tho tho ani chu wan chon a hun lai taka khami treatment lak thei kha ani khatiang growth deficit nei tan kha chuan ti kha kan soi du tin he kan natural potential kan ti kha mo kaima nia kan pian ken ina san zong ron chom kha ti thu thei thil tam tak om thei zinga chuan he no pang hri se lo kan ti ate po om thei na tam tak oma antibiotic medication te le thil tam tak dam doi an e na thin tam taka khan mo e kha thalo ka ti lo ma chu dam doi then khat khatiang
ti buai thei kha om ni chuti rol chuan hei medical advice ani lo medical thil rengah chuan doctor ron tur doctor kan ni lo ti kha kan soi ani hei chu entertainment le educational purpose chauh ani ti kha kan soi le du ani kan than akin to chuan ti thei om to lo pakhat zona ka zole ka hriat thin chu intisan nan basketball ka khela ti hi ani chu basketballer te hi ani an sang sia chu wang chon basketball hian san theina aking telanga ti zona hi om thina amai chu hi chu selection process kan ti kha ani mai ta chu tuna thiam ro wa po sang chuan basketball a chuan advantage an nei don mo mithiam tam tak mo toi tak tak pate ve tak tak thiam tak tak bon nom tho ani amaro chu khatiang patoi le sang ho kha han la khom vek teila thiam dani nang vek kha asang ho kha pe chung ka thang don ngi ni asan chu rich advantage kha nei tle te ni chu enge selection process kan ti kha ani mai ta chu wang chuan asang khan advantage an nei tha asang kha topa an thleng ti na ni mai ni basketball an khela wang khan an sang tawake ti na ani lo ni ti kha kan soi du tin apoi mo le mem chu san te po hi apoi mo ber lo the ni mo mi sang tak tak tlo tak tak hi ka she nem lu tu ka ni chu wang chuan amar chu mi sang lo ting tak tak an san na chhor tangkai tak tak te po nom thei tho me chu ti rual chuan kan engang pon niam mai la kan soyang khan hetlai kan enge kai mani chung ri la kan in pom na kha apoi mo ber ani ti kha kan soi le duwa san zong mo kai kan soi hian kan soi le du mol chu eng supplement mai in 90 san theilo kan natural limit kan thlen to chuan mo sum som pariat borvel som pakwa pon ni thea khatiang kan thlen to ka chuan eng ma hian 90 san theilo eng poni nutrition ti thama la i san bel lawang ma se awang zong mo alian zong ero chuan ni thang thei ni he ke po alian zong chuan ka thang ani amar chu achung zong hi chuan centimeter khat po kain ti thang theilo engang ponin pot vak mai la ka thang theilo ani ti kha kan soi du chu wang chuan he teng supplement tangkai lo le rin tak lo lu tuk langa hian loin thier film ula kadua tin ani etiang hi nopang supplement hi 80 thaim te po kan ti mai thea he chuan doctor rawn a tha doctor hriat puina lawa lo ei ver ngot te poi thil thaber ani lawa chu wan chuan doctor rawn hmasa a tha nga tin an nutrition don turang mo he tunai chong kan nutrition a thato kan ti kha thlai te thei te protein te khatiang kan don tur nopangin adon tha chuan vitamin po asan pa kherangai lo ani chu wan chuan eng po fa te nei ti don chuan mithiam doctor rawn ma sak kha afin kha ka ni kha khan tlai a than na tur te po kha alo niam thei ne chan choi herbal kan tiang si te mo solid evidence nei tak tak lo hi tam tak om ani he chu wan chuan khamila ka khanin thiar fili ma tha tin kan sei le du chu mi hring hi chu ei kan san zong hi torso an ti ta torso chu hetlai kong china tanga sang hi anita tin lek kan ti om ve le ta chu ta chuan model kan ti te hi chu an lek asang tlang pui ani tin mi reng eng pun sang lo ma se an lek ka san chuan an lang sang ani khamilai kha hriat thara tho me chu ta chuan atrik mo kan lang sang the ni ama sabera chuan kan poster hi adika ngai ni he ke po hi ka poster hi tun main college ate kan thuna sal tu ka poster hi adik thin lawa kai na wer tang hi chuan thu thasam thami ga du thina hetia kan ben deu mo hetia kan kul deu sim ani chuan kha khan min ti lang toi don sim ani ama ro chu tia wangwa kan hanom kha chuan kan lang sang zual don ani mo mi mit mu khamo poi mo em ani tin kan thau lutuk kan toi bo kan thau phei chuan kan lang toi le zual ani chu wang chuan kan lin chuan kan lang sang zual mo tin mei sia te po tips kan pe du chu chon toi ve tak tak kan nom ni chuan thom no mo highways lampang chi reng hetlai kong ching kan ti mi ami zo jing ka che lo highways dress ang chi lampang kha I war chuan I ke kha alang sang don ani mo he tunai chuan high plus phe khok ten te ateng phe khok cha chi mo te kha me sia hian mo psychologically in an ni na yan san set hian an mania confidence a pe ni an ti dik na chen te po me the ni he hills kan war na tang te po hi mo kha teng khan tin me sia te po ni hills an bun hian an mani an poster khat le min an correct zola an ti dik zol
zual kan poster lo ti khian mihring hi Minlo ti lang confidence zual ani ti kha shethar taila tin poimo kat soi chu engang pon tum mai la mo enganga pon ti mai la kan than bel thei to don lo khami growth hormone treatment kha engang pon la mai la kan than hetlai kan genes kan ti na natural limit mo tiam chin anei ba ka kha chu kan theng thei don chong lo rim ani chu wan chuan keima ni kan lung oi na thiam hi lo poimo ma tun lai chuan san lam lan dan ai chuan chung ril hi poimo ma chu nupui pasalin zon na konga te po hian kan hriat thar le poimo me physically chu thatna chin chuam enge factor pakhat chu ani nge me amar chu poimo ber mo thil factor bera kan lak chuan nupui pasal te po kan thang sual fawang mo nula chelo tak mo leu te pom theini tlangwal sang travevo fingmel vengvong sang deuh deuh te pom theini khatiang khan enge sang te ka mu sin na lampang ni loin mo niama te pom thei thonga ama ro chu pon lam lan da na kha poimo ber lo ti ka soitum na me kha ani kan genetic in natural limit min siam saka chu kan thlen thei chin chu chuan 80% ashilani 20% ero chu he tai kan la than thei hun chung kum som pariat chunga kan keima ni kanin en kol dana khan ain ngat thui the ni amar chu 20% chu chete chawani kan ti to kha ke po he teenage kan I tang khan rui hlo in min ti boya kan ngei to le thian zu te teng khan drugs te kan lo ti ma lo ti lo tai la chuan tun ai hian in chi khatvel ten ka sang mo te ka ti mei thina chan chu kan taksa kha agun lo tura lut kha kan taksa ti sezong khan kan lo omna sa chuti ro chon he ke mani community edik community appoint khatiang hun lai vela kan thian te mo ti ve tho si sang tak te po kha anom tho ani chu wan chuan apoi mo ber chu kan chom kan pian ken nu le pa te tanga kan chom hi ani tin tuna nu le pa te toi deuh te om ve thei tho fa te sang deuh ti te pom ve thei tho di chu ta chuan pi le pu te zo ka hian ha fo tha mi tam tak sang ve deuh ka muang chi te hi ka zo thin chu pi le pu ten sang em tiang chi ten shepa ni chuan mo kha tiang khan engen kha an fa te khan than thu bik te po lawm the ni amaro chu kha tai an nu le an pi le pu te tangan non chom kha an ipa emo inua emo kha na ron chom chong lenga kha nangma po aron lang le theni chu kha kan soi thei dan ani a chiang viau tu ra ngai la kan sei le mol du chu in ti san the ani lo amaro chu a si sel thea alan san thea kan confidence sang khelo point kan confidence te po ati san theini ti kha se thar le teila he si sel na kong hi kan zo tlang zel lo ne ti kan sei du ni Minlo thlir saka wangin ka lo me